Chibai vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu lui luang lai ang ringtu tih kan ngaithla dawn a ni. He thu hi tukinah hian Lalpanin kan inpawlna atan kan lo hmang leh dawn nia. Philippi bungthum chang 13 leh chang 14 thu hi lo chhiar leh hmasa ila. Unaute u, manah ka inngai lo, amaherawh chu he thil pakhat hi ka ti thin. Hnung lama thil awmte chu theihnghilh a, hma lama thil awmte chu banin Krista Isua a Pathian chung lam koh chhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni. Lalpan malsawm rawh se. Amen. Lalpa hmaah i ka angin a tan rinawmna thu i lo tiam ve tawh em? Khawvel awrawl hi a ring em em a, kan bengah hian a thangkhawk te hi cham rei thin a, kan ngaihtuahna hi a tibuaiin a tichau thei hial a ni. Lui luang lai hi i hmu tawh ngai em? Lui luang lai reng reng a let zawngin a luang ngai lo va. A hnar lam atangin a mawng lam pan zawng ngar ngarin an luang thin a ni. Tukinah hian Lal Isua hnung kan zuina kawngah pawh hian lui luang lai angin a let zawngin i kal lo hram hram ang u. Hma lam pana kal zel tur kan ni. Paula chuan, Unaute u, manah ka inngai lo tiin a sawi a. Thil pakhat tih thin pawimawh deuh mai a nei a, chu chu heti hian a sawi a ni. Hnung lama thil awmte chu theihnghilh a, hma lama thil awmte banin Krista kohchhan lawmman hmu turin hma lam panin a ke a pen ṭal ṭal a, chu chu a awlsam lo hle a ni tih kan hmu a ni. Lui luang lai chuan suar chhengchhe deuh deuh te, lengkir te, lungkhawk rawk hmun te a luang tlang zel a. A tawpah chuan tui dam dup mai hmun nuam tak a lo thleng leh nge nge thin a. Chutiang ang chuan tukinah hian i hun liam tawh chu theihnghilh la. I hmalam hun chu Lalpa kutah hlan la, i hmalam hun chu hmu eng lui hram hram phawt rawh le. JW Tweet-a khan ka hma hun ka hre lo, mahse ka hma hun vawngtu ka hria a ti a. Lalpa a hriatchhianna leh a zahna hi a hlu em em a ni. Hei hi a pawimawh em em a. Kan nun khalh kaltu, kan hringnun driver hian a zir phawt chuan buaina tur hi a lo awm reng reng lo a ni. Chumi tur chuan tukinah hian kan thinlung buatsaih ila. Chuvangin theihtawp kan chhuah a, Lalpa a lawmna hi kan dah pawimawh ber a pawimawh a, kan chungah Lalpa a lawmna hi kan tan pawh a lawmawm thuah hnih thin a ni. Chuvangin hnung tawlh pawla mi kan nih loh avangin hnung tawlh pawla mi kan nih loh chhunzawm zel hi a pawimawh tak zet zet a ni. Chuvangin lui luang lai anga kan nun kan hman a, a kir zawng ni lo hmalam huna Lalpa tana inthuam chak a, thahnem ngai taka a tan ke pena a rawn bawl zel turin tukinah hian kan inbuatsaih thar leh theuh dawn nia. Lalpa na thu kan zat an malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Tukinah hian lui luang lai ang ringtu tiin lui luang lai chu a hnar ata mawng lam panin a kal thin a. Chuvang chuan a let zawngin a kal ngai lo tiin kan sawi a ni. Khawngaih takin he thuchah a thunung kan puan chhuah zawng zawng te leh kan zirlai te hi kan tan malsawm la. Kan khawtlang, kan ram, kan hnam, kan damna tur leh kan that tlan zelna tur atana hmanrua min hmansak turin min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.